YMSI Pawl of the Year lawmman dawngtu chu Chhingchhip Mualpui Branch YMSI Pawl te an ni e, kan lawmpui e. Ani hi Pu Sila Lunmawia, Mualpui Branch YMA-ah President ni lai mek a ni a. Tichuan, Pu Nun, 2024 Lelte Award-ah Zaipawl of the Year in han dawng a ni a. Kan ngaihlu khawp mai a, President i nihna angin lawmman in dawn chungchangah hian enge sawi dui neih le? He Lelte Award 2024 kan an dawng hi ropui kan tiin thinlung tak pawn kan lawm a ni tih kha a hmasain kan sawi duh a. Tin, hetiang ang award hi Chhingchhip ah hianin kan la dawng lo niin kan hria a, hetiang lawmman kan an dawng hi a ropui ka ti a. Tin, a buatsawihtute, Organising Committee te, Chungah pawh lawmthu thinlung takin kan sawi tak meuh meuh a, hetiang ang hi kan khuaah kan sawi ang khan la awm lo vangin a dawngtu branch kan han ni pawh hi a lawmawm kan ti a tih laiin a president kan nih lai tak an lo ni bawk te pawh hi a lawmawm ka ti a, ropui ka ti a, ka inchhuang tak zet a ni tih kha kan sawi tel nghal bawk duh a ni. Ani hi Pu Mazaua a ni a, Mualpui Branch YMA-ah hian Vice President leh Zaipawlah Convener a ni bawk a. Tun tum Lelte Award 2024 Zaipawlah indawn chungchangah hian enge OB i nihna leh Zaipawl Convener i nihna angin sawi duh i neih a rinawm a, han sawi ve ta che. Aw ni e, hei kan rin phak loh leh kan beisei phak lovin tiang hian award kan han do nawlh mai a, hei hi a member te, Zaipawl member te thahnem ngaihna a nih rualin a bulpui berah chuan kan conductor Pu Laite hi fakawm ka tia a thawhrimna a rah niin ka hria. Tin, hemi chungchangah hian a huaihawttute Lelte Award Organising Committee chungah leh Pathian chungah hian lawmthu ka sawi a. Zaipawl te pawh hi a tun aia hmasawn zawk pawha an kal chhoh zel nan duhsakna ka hlan nghal bawk e. Vanram pana kawng zim kan zawh mek lai hian Hringfa tana vawi khat thi a tul si maw Krista hnena thihna luipui kan lo chu Hlauhawm ber a ni rapthlak ber a lo ni e. Mualpui Branch yma Secretary Pu Malsawmdawng Liana, Saremesa, a ni hi zirtirtu ni a. Mualpui Branch ah hian Secretary ni lai mek a ni a, zawhna pakhat lek kan zawt veng a. Lelte Award 2024 Zaipawl of the Year Indawng tih i hriat khan engtin nge i rilruah enge lo awm hmasa ber? Nia, hei Lelte Award, yma Zaipawl of the Year 2024 Kan han dawng ve mai hi rilruin a lo sap thiam lo khawp mai a, beisei piah lam thil a ni a. Kan branch yma Zaipawl hi lukum maia din te, sang 20 pathum maia din te an ni a, Biate Central yma inkhawmpui lianah te, Sub Headquarters yma inkhawmpui chingchhipah te kan lo zai tawh a, hetiang zawng hian beiseina ka lo nei ngap vak ngai lo a, chutih rual erawh chuan hetiang anga lawmman kan han dawng ta mai hi kan phu lo in kan van nei ka ti a, Lelte Award Organising Committee te pawhin an rawn thlir kil viauin kan hria a, mahni ang thingtlanga tha leh tha lo nei leh nei lova tlin lo chunga han ti ve tan chuan rin phak bak aiin he award hi a lawmawm a ti a, a lawm tak zet beisei pak hi a lam thil a ni e. Ani hi nula Baby Lal Cross Mawi a ni a, Mawipui Branch yma ah hian Treasurer a ni mek a. Tichuan, Lelte Award 2024 Zaipawl of the Year in dawn chungchangah hian OB i nihna enge sawi ve duh te i nei em? Hei a lawmawm khawp mai a, hei ka hriat sual loh chuanin Mualpui Branch yma a din atang hian hetiang ang thil hi kan la tawn ngai reng reng lo leh kan la kan beisei phak loh a ni a, hei tiang ih a ropui khawp mai hetiang hi Lelte Award dawng thei hial turin tun dinhmun hi Pathianin min hruai thleng a, a lawmawm khawp mai a, ih hei hi kal hun kal leh zel turah pawh hianin kan dawng leh zel thei ang em tih pawh hriat a ni tawh lo a, hei hi a hlu em em a, hei Mualpui Branch yma OB ka nihna ang pawn lawmthu ka sawi tak meuh meuh a, tichuanin Lelte Organising Committee te chungah pawh lawmthu kan sawi tel nghal bawk a, tichuanin an kal leh zelna tura duhsakna sang ber kan hlan nghal bawk a ni e. Ani hi Pu Lalzauma a ni a, Mualpui Branch yma ah hian Finance Secretary a ni a, Tun tum award an dawnna khan a hmunah Lelte award semna ngei khan a zu kal ve a, a zu tawiawm ve a. Pu Zawm, i zu kal khanin eng nge a boruak vel te kha i hmuh dan? A nuam khawp mai. A boruak kha hei mi hlawhtling tak tak te Mizoramah kan hriat angin heng award han la te an ni a. A man hla ka ti a, a ropui ka ti khawp mai. Heng kan yma zaipawl te zarah kan han thleng thei hi ka lawm hle a ni. Ani hi A Sawmi a ni a, Mualpui Branch yma zaipawlah hian soprano part a sa a, tun tum kan hlah khan solo part hmasa ber kha a rawn sak a ni a, tunlaiah hian hei a aw bawm a that lo vangin zaipui a tawk a, a aw pawh hi duangin a chhuak tha thei chiah lo a ni. Tichuan, Lelte Award 2024 Zaipawl of the Year indawng tih i hriat khan engtin nge a sawm i lo dawn sawn le? Aw, ka hriat hlim kha chuanin a hnuk te pawh ul rum rum a, eh Zaipawl tha tak tak karah keini Mualpui Branch yma Zaipawl te he award kan dawng hi ka lawm tak zet a, bikin Lelte Award Organising Committee te chungah ka lawm hle a ni. Ani hi tlangval Sangsanga a ni a, Mualpui Branch yma Zaipawlah hian tenor part a ni. Sangsang, kum 2024 Lelte Award, Zaipawl of the Year in dawn hi engtin nge i lo dawn san ve i lawm em? Nia hei, ih ka lawm khawp mai ka hriat tirh khan hetiang hi kan dawng ve ang tih pawh ih ka lo ring ngai lo hrim hrim a, Zaipawl tha tak tak an tam a, chung zingah chuan keini branch in kan han Ih dawng ve hlauh mai a, ih ka lawm khawp mai a, ih Zaipawl member ka member pui te leh kan conductor te ih kan branch yma hruaitu te chungah lawmthu an sawi a ni. Ani hi nula Tefaki a ni a, Mawipui Branch yma Zaipawlah hian Control to part a chang a ni. Tichuan Lelte Award Zaipawlah indawng hi engtin nge i lo dawnsawn dan mak te i ti em? A mak ka ti khawp mai keini ai zai thiam tak tak kha an awm bawk sia hei hetiang ang Lalteu huat te chu kan dawn pawh ka ring lo ka ka ring pha lo hrim hrim a a ropui ka ti khawp mai. Ani hi Puia Hrahsel a ni a, Chhingchhip Mualpui Branch yma Zaipawlah hian Best Part a ni. Tichuan hei Upui Lelte Award 2024 Zaipawl of the Year in han dawng a ni a, he award hi i lo beisei reng reng em? A beisei lo tawp mai, ka rilru a lang pha lo hrim hrim a, amaherawhchu hetia ka han dawn takah chuan min thawng zawk a ni, ka lawm lutuk a. Kan beisei loh deuh thil a rawn thleng a, hnung lama sabarh ang a ni a, ka lawm khawp mai. Women's Zaipawl of the Year Lenglawng Lengzem Nominee i lo thlir ho ang u. Awle thlirtute in zain chibai vek ule. Vawiinah hian hei hun pawimawh tak mai kan rawn hmang dawn a, Chhingchhip Mualpui khawbik tana mel lung pawimawh tak mai Mualpui Branch yma Zaipawl ten kumin 2024 a Lelte Award semna Zaipawl of the Year, Best Choir of the Year te pawh kan ti thei bawk ang chu. Lawmman an rawn hum haw tlat mai a, thingtlang khua angah mi tam tak zaithiam choir tha tak tak an awm karah tihian kan khua in lawmman hlu tak mai an han dawng a ni a. Tichuan hei ka bulah hianin U Laitea Pu FC Laichhuanawma, Mualpui Branch yma Zaipawl Conductor a awm a, tun hma lamah te pawh hian music video te hnu hma an lo nei tawh thin a, an lo siam ve fo tawh thin a ni. Chutiang chuanin tun tum kumin bikah Thihna Luipui tih hla Pu Romama hla phuah hmangin Zaipawl of the Year Lelte Award an rawn hum haw tlat mai a, chumi chungchangah chuan hei U Laitea zangkhai takin inkawm tum ta ila. I a hmasa ber atan engtin nge Zaipawl tuna bik hla turah hian in lo indin chhoh dan engtin nge i music video te khang record hrang hrang ang te pawh kha sawi tur a awm nualin a rinawm a. Tuna mi Zaipawl i Zaipawl thihna luipui bik hla ah hi a history a kha mi han hrilh ta che. Zaipawl hi Hemi Mualpui Branch yma Zaipawl tih tak hian nikum kum tir atang khanin Branch Committee hian an din a, tichuan programme hrang hrangah te kan han zai ve a, ah mite angin Zaipawl tha leh nung tak te chu nei thei lo mai la. Ehh hei thingtlang angah phei chuan mihring kan lo indaih lo a ih a lo har em em mai a mahrawh chu kan phak ang tawkin member te pawh hi ah an tuar a chhel a an ah eng nge ni thun awih tlang bawk a tichuan umm kumin ih ehh uaime day kha June ni 15 ah khan. Ih join in chhingchhip pum hian kan lawm a yma day kha khatah khan sunna hla eh sa turin kan branch yma te kha min rawn ruat a ni chutah chuan ka rilruah thihna luipui tih hi a lian em em mai a. Hei chu chu marawh chu solfa te mumal tak kha kan hmuh zo lo a phah thiam ang tawk te khanin kan han ti ve nawk nawk a ih a solfa awm sa kha leh eng nge ni khami umm general conference hla bu an rawn dah te kha a hma kan lo zir dan nen khan a lo inang chiah lo deuh a marawh chuti khanin. A neitu te pawh kan va hrilh a, a rem ang ang khan kan han siam rem ve nawk nawk a, phak ang tawk khan tikhanin ih kan han zir chho va, tichuanin sunna hla chu kan sa ta a, chumi kan sak chu ah eng nge ni kan thianpa khanin lo hmu fuh a, music video te siam ve ula tiin ah a buaipui ngai tur te pawh ka lo buaipui nge. Min tia e, chuti nih chuan kan tia branch ah te ih kan han thlen a, branch committee ten a chutiang a nih te chuanin ah a lawmawm lutuk alawm tiin min han phalsak ta tichuan kan han zir chho leh a, ih uluk kan phak ang tawk a uluk deuh hlekin tichuan music video hi kan han siam chho a ni. Marawh chu sawi leh sawi hnu budget ih khawpui te angin budget tam tham leh ih duhthusam ang chuan kan ti thei lo a, ah helaiah kan phak ang tawkin uluk tak siin ih kan buaipui ve a ni. Chu chu he video lo chhuah dan tlangpui deuh chu ni e a. Aw aw. A nih leh tuna hla bikah khanin hun inpek chhung in record leh music video vel in shoot chhung vel maw? I engtiang rei vel nge hun in hman ang? Umm. Nia, sawi tak ang khanin i kan i hmanrua te duhthusamin kan nei lova i helaiah kan thiam ang tawk leh kan phak ang tawk ten kan han buaipui chho kha a nia i kan bei rei ang reng i zan recording ringawt pawh hi zan nga zan ruk deuh thaw chu nia nga chutah hei zan zawn khan kan ti thei lo va kan va ti leh a tian a khat tawkin kan va ti leh thin a tichuan a tlangpui thuin dar sarih leh chanve kan tan hi zing dar thumah te kan zo tawk zel chutiang khawp chuanin a harsa aw hmanrua kha maw ih hei studio tha pangai tak ti mai la ih changtlung tak a la ni chiah lo la inbun tir a lo ni bawk a ih kha vang khanin rin aiin a hau tak. Umm umm. Chuan a record na ringawt chu zan nga ang vel a ni ta a, video nen khan eng. Khami a recording ah pawh khan maw entir nan a vawiin tlaiah hianin i soprano kha va kal leh lawk ang u te kan tia tikhanin zan nga chauh ni lo khanin a chang chuanin i dar thum tlai dar thumah te kan tan a tiang khanin kan va kal zauh zauh a. Kan recordist hi kan sawi tlang lo lo nge aw kan recordist hi i zui te a nia chuan Das Production tih nia YouTube channel a nei ve a thirtu te pawh khanin ah min lo subscribe sak ula ah Das Production kha a fel em em mai a a dawh thei bawk a tin a dawh thei kan ti dawn nge keimah zawk hianin Ka tur ve thin a peih lo a chau ve thin a ni a hah ve thin em em a kan chu kan tlaivar lo chauh reng a maw ih chutiang chung pawh chuanin min tihsak a uluk thei ang berin phur vut vut khawp mai a mahpui hi thil ka tih tawh chuanin eh tha dawn khawp mai tia phur tak chi hi nia ih nakinah pawh Man tlawm si a record duh kan neih chuanin kan pan dawn e. Chhingchhip veng laiah hian amah hianin studio a nei a maw? Kan pan dawn nia. A fel khawp mai. Tichuan chu chu kan record a voice record bik kan tih dan tlangpui chu a ni. Aw tichuanin a video bik hi an sawi leng a. Hei ih a video hi Jimmy production hei ka bula mi hi nia len chhuang lutuk lo la aw kan ti tiang umm ani hi ani hianin video min han buaipui a a music video vawi khat shoot na anih ka ring a nia hmanrua ah tha pawh a nei lo va ih entir nan gimbal tih ang chi te drone tih ang chi te engmah a nei lo an ti khianin ah a thiam ang tawk leh uluk tawkin a han min han sut sak a ah chang chuanin ah khawlaiah te kan han sut a a background a lo lam lawp lawp te khan lo awm leh khang te kha a hnuah khan kan han hmu leh khan sut tha leh maw a chang leh min lo thlir vung vung te kawng a lo kal ngauh ngauh tawk te khan lo awm leh lo thei lo a khawlai a sut te khan hei vang khan tikhan kan ti tha kan ti tha a ani pawh hi a keimah hi ah thil ho te. Complaint peih deuh chi hi ka ni ve bawk sia, a nin pawh hi ning viau in ka ring a, tichuan video ah hian kan veng ami kum lamah pawh upa tak tawh kum sawmkaw chuang ih min min rawn tel pui a kan ka ngai hlu em em a hei bik hi thlan mual thleng in min rawn zui a thei leh thei lo in ah upa lian bel a ania a chhungte. leh ama chungah pawh lawmthu kan sawi tel nghal ni sela tichuan video kha hmanrua nachina ka sawi ang khan hmanrua changkang leh tha kan nei lo a. A kan thianpa khan a thiam ang tawkin uluk takin min han tihpui a. A shooting pawh kan nei ngun i kan bei rei ang reng i kan phak ang tawkin kan uluk ve a. Tichuanin editing pawh hi kan sawi nghal lo lawng e video edit pawh hi. Zanah hian kan tlei var lo chauh reng a, khilai khi englo teh khilai khi ti teh khilai khi kan ti deuh reng mai tichuanin hei te te a ah Mualpui Chhingchhip Mualpui hmar venga mi in editing te a lo pui bawk a tikhanin kan thiamna ang ang kha kan han sawm khawm ve a tihianin kan han puah ve nawk nawk a ni e. A hun chhung taka chu thla khat vel. Thla khat thla khat bawr thla khat aiin a rei. Chuti maw? Aw recording leh khatiang editing editing video shooting thla hnih bawr vel chu hun a duhin ka hria. A nih tak chu tihian hlawhtling takin in rawn ti chhuak thei a, a lawmawm khawp mai. Chuan a videographer bik a kha tuna mi music video hi a vawi khat lakna chu a ni chiah lo deuh ni tih lai kha kan belh ve mai mai duh a nih chu. Chuan i hei Chhingchhip Mualpui khaw bikah hianin engtinge hun hmasa lamah hetianga music line music bikah kan inkawm ta rau rau bawk a, music line bikah hian hetianga Mizoram pum huapa award lak tawhna ang te history ah hian a awm hrim hrim em? Ka hriat sual loh chuan hei hi kan vawi khatna a niin ka hria. Aw a mimal ang pawn a zaipawl ang pawh ni se la maw award kan dawn vawi khatna niin ka hria. Keimah mimal tak pawh Ka lawm ve khawp mai. Umm a nih chu. Khaw chhingchhip Mualpui khaw tan chuanin mel lung pakhat ve tak tak in rawn phun tihna a ni a, mimal ang leh pawl ang pawn chhingchhip Uaime Zaipawl, Mualpui Branch Uaime Zaipawl te in fak awm, in lawmpui awm khawp mai a. Chuan Lelte Award bikah hian tlem han lut ta ila. Enge i hmuh dan sangkhat zakua 84 a in din daih tawh kha a ni a, Mizoramah chuanin award sem thin hlun ber an nia, tunah chumi ah chuanin Zaipawl of the Year hialin an dawng pha a ni a, engtin nge an kalpui dan, an thil tih dan hrang hrang ang kha i hriat phak chin, i hriat thiam phak chinah Lelte award hi engtin nge i hmuh ve dan? Nia a hei a han sawi hmasa lawk ila kan dawn hemi Lelte award kan dawn chungchangah hian kan dawn ve turah hian ka dah lo hrim hrim a ni dik tak chuan ih kan naupan lai atanga ih he award hi hei chanchinbu ah te leh T_V ah te kan lo thlir kan ngaihhlut em em mi bik leh eng nge ni mi special bik te ih dawn tura kan dah thin kha ania ah kan han dawng ve pawh kha a tirah chuanin kan thian ten min rawn hrilh a in chanchin kha in hria em tih eng nge lelte u a din dawng dawn tih a ni maw ka ti min hei eng nge ni min bawl turah khan ka ngai a khatiang rilru kha kan dawn ve phak turah khan ka lo ngai lo hrim hrim a chutiang tur pawh chuanin. Video kan siamah pawh khan ka rilruah hian a awm loh hrim hrim a ni. Lelte award bik ngat phei chu Mizorama award kan neih chuan nachina kan i sawi ang khanin a hmasa ber leh a hlun ber a lo nia. Zai mi chauh ni lo, thil chi hrang hranga Zoram tana mi hming tha bik te chawimawina hun a ni. Chutiang ang lawmman keini Mualpui Branch yma Zaipawl ten kan han dawng ve ringawt mai tur kha a tirah khan ka ngaihtuah khan aa a mak kha ka ti a. I dik tak chuan award dawng tura kan kal thleng khanin i kan dawng tak tak ang aw nominee ah hian aw nominee ah hian kan lang kan lang ringawt tanga a hmunah hianin Dawng tak tak si lo khan tih vel kha ka rilru khan a la awm a. Chutiang chuanin ih a hmun kan han thleng kha aaa mi zahawm deuh deuh a mi ropui deuh deuh kiangah kan han thu te kha a nuam ka tih rual khanin a inthlahrunawm lek lekin ka hria a kan dinhmun te ka han ngaihtuah khan mi ropui tak tak kiangah khatianga kan han thu ve te kha Pathian khawngaihna vang liau liau hi a ni. Tin kan sawi leh duh chu Mualpui Branch yma hruaitute hianin Min phurpui em em mai a ve a, i zaipawl hi theih tawp min chhuahpui a, an ni zarah zaipawl hi kal thei kan nia. Kan yma hruaitute chungah pawh hianin lawmthu ka sawi tak meuh meuh a, i enge ni kan duh dan a chutiang khatiang chuan kan tih tawh hi chuanin ni e ni e min tihsak zel thei a. Hei kan hruaitute chungah pawh hianin hetiang zaipawl kan han nei thei hi lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Aw awle. Nia rei tak inkawm kha i thenkhat tan an inawm thei a, zawhna tlem teh chiah zawh leh che kan tum ang a, zaipawl member bikah khan han lut lawk ila, enge i hmuh dan i nangmahni zaipawl member bikah hrim hrim kum dangah te pawh i experience kohhran lamah te pawh i lo nei nual tawh tih kan hria a, chuan yma lamah hei zaipawl conductor te in ni leh chho a ni a, engtin nge an kum thu ah emaw an aw angah te pawh khan ni sela, a thu awihna ang thleng te pawn leh hla zirlai angah te pawh engtin nge i hmuh dan hrim hrim in zaipawl member te hi? Nia hei kan zaipawl hi kum la naupang te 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 an ni hlawm a. I marawh chu zai an zai thiam ka tia hei kan hla zir lai te pawh hian an zai thiam han ti tawp mai la i kan hla zir lai ten pawn atang ten ka ngaithla thin a an zai hi ngaihnawm ka ti em em thin a a ngaihnawm ka tihna chan chu zai khami zai an an zai thiam em a tih piah lamah hian an zai te hi nung reuh a an an zai te hi ti mai la i nuam an tih hmel ka ti mai ka sawi thiam chiah lo a i a ngaihthlak te kha nuam em em thin a i hla kan zir lai pawh hianin tin kan in hu ho na te hi tha reuh a thun awih tlang em em mai a kei lah hi a thil duh khirh chi hi ka nia tichuan aw tichuan aw ka tia. Ka hru ka ti kual ka ti kual zel a, a phun nawi lo hian thu awi deuh hian min zui ve duam duam zel a, enkawl an nuam em a tin thun awi a, he chawimawina pawh hi an dawng hi ka lawmpui a ni, ka lawmpui tak meuh meuh a ni, keini te chu a hming conductor kha kan mai a, kan zai ve tak tak lutuk lova i ti mai teh ang, heng hi anmahni thawh rah. Liau liau nia zawng a zawng zawngin studio pawh an zai i ti tawp mai tiang a shooting ah pawh lo en lo en let leh chhin mah la video pawh khanin a zawng zawng hian an zai ni hian ka hria i ka lawmpui khawp mai member te pawh i hetianga award Mizoram puma zaipawl a tha ber an han dawng thei hi ka lawmpui tak tak a ni. Awle. Chuan zawhna pahnih lek ka zawt leh dawn che a. A pakhatna atan a tawp ber dawttu tan Mualpui Branch yma hian tun lo hi music video te buatsaih leh te intum ang em? Nge project kal lai mek te hi awm zawk nge tumna te awm reng reng em? Awm hran lo ve project kal lai ang chi te tin tum em tum dan em em pawh a awm lo va, a Pathian thu thu leh hruaitute thu thu ni se la, an nin a chutiang khatiang chu ni se la an tih chuanin kan la ti chho zel turah chuan ka ngai a, kan hruaitute kutah hian ka indah tawp mai kei chu. Awle. Chuan a tawpna ber a hlimawm lampang zawh daih che ka duh a. Hei thil tih hona reng rengah hianin thil hlimawm hi a huho phei chuan a awm ziah thin a. In shooting lai ni emaw recording lai angah te pawh ni sela nuihzat thlak deuh deuh chet chhiatna ang te pawh a awm lo thei loin ka ring a group ang zawngah phei chuanin. Chulai chuanin hei zangkhai deuh siin hlimawm lampang ang zawnga in thil tawn kha tuna shooting in neih leh recording vel in neih chhoh vel lai kha tlem in hun pawh duh leh pe tam deuh hlek la han sawi hrim hrim teh. I a hmasain englo nia hei nuihzat thlak deuh deuh chu a awm ve a ni a mimal anga chet chhiatna ang chi te pawh ni sela tin a huho kan chet chhiatna ang chi te pawh kha a awm a entirnan recording kan tih laia a then an lo muhil tawh si kan inhan kai leh phak chel chuan a rawn lut a rawn zai a a thenin tui deuh an sak lai a a thenin a mut mut thlu ti tih pah deuh a lo englo te ka tiang chi a tin. Kan han shooting kan han nei a, eng nge ni ih woofer kha kan keng a ni a tirah khan. Umm a thar kha ni lawm ni tawh. Aw woofer kha kan keng a chuan kan woofer ken kha ih kan lo en uluk lo a, thlan mualah daih khan ni sia khawchhung atang khan a hlang reng sia. Kan zai tan deuh chiah tih ah hian tui em em a kan zai lai tak mai khanin battery lawk thut mai a tichuanin pakhat kha va tlan leh a rawn keng phei leh a a dang a dang a va la leh a chuan kan han zai kan zai tui chho leh viau tih ah khan a law leh a. Eee hnuh kha chuan a mut a chen kha har tawh lutuk a maw? A kan vai nuih. Engtin nge in tih tak? Aw tichuanin mi ta khaw chhungah kan va kal leh a, mi ta kan va haw kan va haw chawp leh a, chutiang nuai chu ka ni. A chang chuan a chang chhiat thlak thin khawp mai. A chang leh ah eng nge ni kawn lai kan sut lai te khanin ah Zurui ah zurui han ti mai la ah phur tawk a han in a nuam lo ti em em lo lam lawp lawp te khan awm a kha kha video khan a tirah khanin ah thla la tu khanin video lo la tu khan a hmu si lo a kan han edit dawn chu lo phar ngawih ngawih te khan awm a ah then nau paw chunga hnunga lo lam dur dur te khan awm a tiang khanin ah. Tih that ngun ngai deuh deuh kha a tam khawp mai aw. Kawn lai takah khanin scene thenkhat phei kha chu in shoot sia. Aw nia. A lun ve dawn sia maw? Aw engmah hre lo a rawn kal pel ngawk ngawk te kha an han awm leh thin a maw? Mahse a nuam ang reng a hlim awm a maw? A hun lai kha chuanin Kan nui a ti khanin mahse a buaithlakna thin chu khami zawh chiah kan han nuih uar uar tawh hnua tak lutuk mai a zai leh kha zawng zawng a zai leh kha a ngai si a, khatiang velah khanin a mood a han chen leh kha chu har tak a ni aw. Chutih rual chuanin Han en let leh pawh ni la ni e. Khatiang nuaih a ni chung pawh khan a mutah khan in la cheng hle thei tho a ni tih kha. Nia, chu tak chu nen a china ka sawi kha maw, kan zaipawl member te hi an fel bakah an rilru zawng zawng hianin an zai niin ka hria. I kha kha a ni, an hmel tang te, an zai hmel tang te pawh khanin hei video thenkhatah chuanin lan mawi tum deuha han zai a, keini pawh kan ni tho a. I engemaw chang hi chuanin ah kan zai chhuahna te pawh kan mawi lawng ah tih hlauhna te pawh hi awm ve thin tho a nia. I mahse khang kha an ni vak lo tun tum ami chu maw an zawng zawng hian an zai a, i a lawmawm ka ti. A nih chu. Awle, tikhanin zawhna bikah chuanin kan duh tawk rih phawt mai nga a sei lutuk palang tih hlauhawm a. Khami hemi music video chungchanga Zaipawl of the Year in dawn chungchanga kaihhnawih hrang hrang sawi duh sawi hmaih nichina ka zawh loh che pawh a awm theiin a rinawm a. Chungah chuanin i vei zawng tul leh pawimawh nia i hriat ang ang kha sawina hun kan inpeng a tichuan kan duh tawk dawn nia aw. Umm awle. Nia hei he Lelte Ward umm Zaipawl of the Year kan dawn theihna tura music video ah min sponsor tu bakah engkim ah video zawng zawng pawh min buaipui tu hi eh kan thianpa ih Jimmy Production youtube channel nei tupa hi a ni a sum leh pai. Tha leh zung engkim mai an in min tum sak a, a chungah hian ka lawm tak meuh meuh a, ih theih tawp min chhuah pui a, hei a chungah hian lawmthu ka sawi tak meuh meuh a, thlirtute pawn a channel kha min lo subscribe sak zel ula, min lo share sak ula tih kha kan sawi lang tel duh a, tin kan branch yma hruaitu zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi a. Min phurpui em em mai a, kawng engkimah min support na tha em em mai a kan lawm a. Tin, hei keimah mimal bik hi han sawi ta ila, ka nupui Zualbawi chungah pawh hian lawmthu ka sawi a ni pawh hi ih kan eng nge ni recording kan tih lai te khanin ih. Kan fanu pakhat hi hap hana avangin zanah pawh kan tlaivar pui thak thak a, chuan nau nausen a pawm bawk, a ni awm vel a lo nei bawk nen tikhanin zan dar thumah te khan kan haw a, a phun nawi ngai lo reng reng a, enge ih in ti tha thei em tiin hlim takin min lo chhawn zel thei a, a chungah pawh hianin lawmthu ka sawi tak meuh meuh a, chhangchhe pa ni mai la. Aaa tlangval ang mai hian kan tei chhuak kan tei chhuak reng a, khatiang kan tih theihna kha kan thiannu a zual bawi vang a nia, a chungah pawh lawmthu ka sawi a, tichuan aaa tha thawhtu zawng zawng te sum leh pai ei leh in tur min tanpuitu zawng zawng te chungah pawh lawmthu ka sawi a, tin he recording min tihsaktu nachin ka sawi ang khan Das project Das Production neitupa zuite chungah pawh hianin lawmthu ka sawi a, a tawp berah chuan he chawimawina kan phu loh chawimawina min hlantu Lelte Organizing Lelte Ward Organizing Committee chungah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Umm awle, a lawmawm e. Awle, a hminga producer nih ve na laiah thu tawi te han sawi ve zawk ka duh a, hei tun tum music video thihna luipui Pu Romama hla phuah ngei mai hmangin a Lelte Award 2024 Zaipawl of the Year lawmman Chhingchhip Mualpui Branch yma Zaipawl ten hlu tak mai an han dawng hi ka lawmpui khawp mai a, ih hemi chungchangah hianin tlem azawng han sawi ve zawk ka duh a, he hla hi Nichina conductor Pu Laiten a lo sawi tak, a rawn sawi tak ang khan Yma Day-ah June ni 15 kumin khan an sa a, video hi ka lo cover a, ka camera in ka thinlung a hneh em em a, an thiam ka ti a, music te kha track te kha an lo siam sa tho si vang khan a pam hmai em a heti ringawt a, a liam chu tiin ah U Laite hi kan be rawn a, ani pawh a lo phur khawp mai a, ani hi. U Laite hi tlem han lut lawk ta ila a thil tihna reng rengah mi ti tak tak mi a ni a, eng kawngah pawh hianin han thawk dun ila, han ti dun ila, thil hi a ti ve mai mai ngai lo a ni. Chu chu khawkhat te kan lo ni a, kan u te daih mah ni se rualpui kawmin eng emaw chen kan inkawm ve bawk avang hianin kan kan zia te, kan rilru put hmang te hi kan inhre tawn ve thawkhat viau a. Chumi zawnah chuanin Video te pawh kan han ti chho a, a tangkai tih piah lam a ni. Zaipawl member te, yma branch OB te hruaitu te a lang lo lamah leh a lang ngei pawhin an tangkai lutuk a, pawlah reng reng mi pahnih khat inpe te avang hianin pawl te pawh hi a ding chhuak thin. Chung tiang ang dinhmunah chuanin Ulaite an conductor hi ka hmu ve a ni. Tin, zai lampang zai lampang line ah chauh hian a ni lo a, Football infiamna lampang te thleng pawh hianin hnuhma a lo nei a, coaching Serchhip District ah pawh license nei coaching lamah hianin chutiang khawp chu a ni a, ih zai lamah pawh hian Kohhran Zaipawl conductor te, Bial Zaipawl conductor te lo ni tawh thin a ni a, thil hi a an lo upa ve deuh tawh bawk a, kum lamah te pawh a duh uluk a, thil reng reng music video kan record kan shoot lai te pawh in a nia, kan edit lai te pawhin a ni a, aa recording tih lai thleng pawhin nin awm khawp hian a buaipuitu te tan nin awm khawp hianin mi hi a tur pei a ni. Amaherawh chu nin awm khawp han tih khan a tha lo zawng ni loin a tha zawng a ni a, ih. Eng emaw changa han hnual deuh han peih loh chang thei awm thin a tikhan mi hi tur thiam em em a, amah hianin hruaitu kan tih leadership hi a nei tha ka ti a, chumiah chuanin tun tum video pawh hi kan hla te pawh hi amah hi a mimal chawimawi ang tur zawng chu ni lo mah sela amah avang hianin tam takah chuanin he music video pawh hi a hlawhtling thei a ni tih veng chhung mipui a hre chin ho te chuanin min phat puiin ka ring lo a, chu chu sawi chhuah ve tha ka ti a, tul ka ti tlat a, han sawi chhuah ve ka duh a ni. Chutih rual chuanin nichina kan sawi tak ang khan Zaipawl member awm lovin he hla hi a zai theih loh Zaipawl angin chuvang chuanin Zaipawl member te pawh an zai thiam em em a, an inpe a, zan rei tak tak thlengin tikhanin recording ah te shooting na te pawh hun leh tha leh zung te an seng a, a lawmawm khawp mai kan vai a tan ho na rah a ni a. Nakin leh zelah pawh kan khua hianin Chhingchhip Mualpui hian enge kan la rawn tih leh dawn kan hre lova, Ulaite nen hian project dang eng emaw film, short film emaw movie ang te pawn kan la rawn bei chho ve leh mai thei ni. Pathian zar kan dam a, Pathianin rem a ti nih chuan chuvangin kan channel hi a chi hrang hrang kan post thin a, amaherawh chu eng emaw chang hi chuanin official leh zual deuh hlek heng interview ang te emaw video official deuh hlek thil dang te hi kan rawn ti ve leh zeuh thin bawk a ni. Chuvangin kan channel hi lo ngaihven thin ula, notification in dawn te khan eng lampang video nge niang, in rilrem zawng a ni em, a ni ngem tih te pawh kha min lo check sak thin ula. Chutah chuanin tha deuh, in rilrem zawng, in en duh zawng deuh te pawh kha a la rawn chhuak leh nawlh lo ang tih sawi theih a ni lo a ni. Awle tun tum atan chuan kan duh tawk nga ulai te hun tha tak min pek avangin kan lawm a. Zaipawl of the Year Lelte Award 2024 in Mualpui Branch yma ten in dawn hi thinlung takin ka lawmpui cheu a, Zaipawl te in kal leh zel na tura duhsakna ka hlan cheu aw. Kan lawm lutuk e. Awle.